voina kan movie an ho le tur chu Monkey King havokin Dragon Palace ti kumsang ni som pakuan ti chuakhani Monkey King Mount Hugo ala chen lai ania a movie tran na chon Monkey King le Buldimon chu na satakina lo in peya ane sual chan ber chu Buldimon chon Mount Hugo an tuila ka tumwang ani Buldimon chu an ukong chon ne ngang lo wangin an tu chu peve turinga nge na hun rei tak chungan chen tlanga ro sur to lo thu a soibok ma se chung hun lai chuan kho khen rei ema wangin Mount Hugo a po chuan tuitlem te ba kan nei to lawa ukong a chuan a phal big lo Buldimon chuan ti luina lak sak tum lein ukong cho beile ta ni alin be lak lo lai chuan Buldimon chuan a fapa chu tuilo vala tur chuan a khila ma se ukong ana phal lo wangin nopang chuan a langam big lo Buldimon in tueron di lui chan chu a fapa ni tam tak thue in to lo wang le atuina hal to em wang alo ni ma se thei top chu ma se Monkey King chuan ne thei chuang lowa a thatman trap tia chuan afapa chuan ukong a churon dangin apa chu seisa to lo turin ange na apa hina chuan a tue hal to lo thu khilin in lama hodu thu a soibok ukong an hmu chuan a khongai hleya Mount Hugo chu san tuman kal lai chuan kolet lein tuibek then khat chuan hona phal sakta ni Buldimon le ho te hlim takan ho nu chuan ukong a thian pa pakhat chuan an tuipek kha an tui da khol chun ani thu le tuen nei vat lo chuan Mount Hugo a zong thian te chu ni somvel bak an dam kho chuak thei don lo ani chu thu ukong ana hriat chuan an ngai tu boi hleya isi Dragon Kingdom akala ro sur thelo chan va hriat so tum ta ni thlathum kalta ron lang lein Dragon Kingdom an mitang pakhat chu chen lian tak takin an lo phur beta me che pakhat hian chuan Dragon man chu ron chan chu tumin aveng tu sipai te chuan an lo beilet ve ngal bok pahni lai an nia wangin me che chuan a hne lo zoka leian thlot lu zui bok ma se Dragon Demon chu chho salen man thoin thildum hian a ron hual vela Dragon lian taka in siamin sipai ho chu olsam takina thatta ni chuminu chuan Demon chuan Palace lampan ngalin Dragon King lal thuthleng chu chu sak ngai atumani a hnu rei lo te ya Dragon King le sipai te po chuan ron thleng ve a Dragon Demon po chuan an vai lo be ngalin lal po chu thlok let lopa an vai chuan a hne thei ta ni Dragon King chu ma pa nge lo ni a an lal fanu le aunau nu ni bok longji chuan a pa chu ron koin aunau pa chu ron dan atuma ma se unau pa chuan enga ma lo ngai loin sipai ho chu la be chun zom zel thung chu Dragon Demon chu athil ti suala wanga kumza thum lai an tan tir to lo ni a lal chuan a fanu longji chu chulai hmuna tanga tlan bo vat tur a khilin isi token chu peya vek him tlat turin a khil bok Dragon Demon in ava hmu chuan man mo takin a tlan phei ngala ma se pa chuan lo dangin a fanuin ron pana tum le lai chuan portal hmangin a lo thon bo ta ni Dragon King in a fanu pek token kha Dragon lal fa pathil du ber chu lo ni a aunau nu tlan bo man chu poya ti hle a ho te chu aunau nu zong chuk vat tur le token chu lak sak turin thua peya token chu nei vat lo chuan athil tum chu ti hlotling thei don lo ani tun hun ron langin ukong ale thian pa chuan Dragon lalagam chuan lo pan meka kalkonga kho pakhatan va hmuwa po chuan tuin turan nei lo wangin mipuite chu kholaya zoi takin an lo thlunoi nuaya an panhi chuan man mo takin tuipui thuklam chuan pan ta zelani tuipui mong an zukhlen chuan isi Dragon Kingdom a chuan an lut thei ta ni chu khopuya chuan mitam takan lo oma an lalber hmu tumin lalin laman pan ngal bok ma se mi pakhat hian thu lo puangin lal chuan tuma hmu man ri lo thu lo soya lal chung ko ho in mu khom ni thlen trep to thu lo soin chumi tu chuan lal chu in bo sai thu a soya chuin mu khom chu kum khata voi khat chen nei thin bok chu mai ba ka in mu khom na om do na wangin somna kart nei lo chu Palace chunga lun phal lo hrim bok ukong ala thian pa chuan somna kart an nei lo wangin Big Demon kart chu va thu saka tumta rang taka va che in an ticket chu bal hlaina va thleng sakta ni chuminu chuan in thei takin Palace lam chuan panta ma se kongan kal lai chuan me che pakhat sipai rolin an lo hian va hmuwa chu nu chuan ron suin in phen na ron hmanga nula chu longji
dragon lal fanu kha lo ni sipai ho chuan Wukong-a chuan ron chun pala ma se a somna karta tak an ron chun fu thung Wukong-a thinrem chuan sipai ho chu bein olsam takin a hne theia ma se Wukong-a thian pa chuan a tam sipai lokal mek chu hmuin Wukong-a chu tlan chiat pui ta ni in pakata hian lupuin chuin chu demon ho hotel la lo nia Wukong-a chuan ei tur chain a thian pa chuan hmeichhe tam tak an mani ti hlim tu tur lo cha ve thung a hnu loka demon nula ho chuan ron kaltana an zinga chuan dragon lal fanu po kha lo tel vein a in chei dang lama chu huna chuan a lo bir roni Wukong-a hmu chuan sipai ho laka tanga chana wang khan lom thua hrila Eastern Sea dragon lal fanu ni thua hril bok Wukong-a po chuan in hmel hri tirin Mount Huagowa zong telala ni thua soya lal fanu in Wukong-a Sky Mending Stone atanga pianga ni tia hriat chuan apa in a thon thulo hril thin Magic Stone chungchang chu hril chonga Dragon Palace sa boina na sa takalo chu huna chulai huna lungsang tak chu Stone Demon in a choi kang tur thua soya chu chau chuan boina chin felna om chuna ni thua hril bok ma se Wukong-a chuan a thu soi engma chu oi lo thu le lal fanu ni po chu rin lo thua hrila ma se lal fanu anga in soi hlata wangin Wukong-a chuan fin fe turin a titani nula chuan Dragon Palace illusion map apa na pek chu ron la chuka chu thil chu Wukong-a chuan lo thamin anom na chu ron dang veka chulai khom dan chu chiang takina en kul the ani Wukong-a po chuan a thu soi chu ring tana ma se EC Palace sa chuan chu ting wanga lo kala ni lo thu le an lalpa hmutura lo kala ni thu hrila rei tak chung ro sur to lo chan chu zot bok ma se lal fanu chuan a chan engma hri lo thu le aunau pa thil ro man engemaw tak ani arin thu asoya aunau pa thil ti te chu Wukong-a chu hril ngal bok chumin hu rei lo te a nula chuan Wukong-a chu hmun pakhat Magic Stone an ti omna hmuna chuan a hruaya hrilong na lo in zia tongin chu lungsang tak choi kang theitu chu Wukong che chuan ni thu a hrila Wukong-a chuan chu tiang lian tak chu choi kang a tum tran ta ni Wukong-a chuan a thei top chu ma se lung chu choi kang thei tlat lowa ma se choi tum na lama chuan lei chu na sa tak ang hingin chu chuan Dragon Palace po chu a ngor pha a Dragon Demon po chuan lo hruain chu ting khopa Palace ting hing thei chu fin fia tuma apa Dragon King lema chuan in siamin holam chu pan ta ni Wukong-a lung choi tum chu lal fanu chuan a lo au phura ma se Wukong-a chuan a choi kang thei lo thu le a thu hriat chu a dik lo ani rin thu a sei ve thung anin hnial buai lai chuan Dragon lal lema in siam Dragon Demon le a hnung zui tu nu chuan ron thleng ve a meichhia chuan lal fanu chu ron be ngalin Wukong-a chuan a lo dang hman hlawa an hma mi chu Dragon King dik taka ngai wangin in sula du lo thu le ro sur lo chan ron hratura lo kala ni thu a soya Dragon chuan Wukong-a chu hlau dewa wang le thilati boi ve kang tia hlau wangin rei tak chung khuwa khana wang chuan ngai dam lo dila khokhan chan chu engdang wang ni loin Palace token chu meiche pakhatina ruk wanga ni thu a soya chu meiche pakhata soi chu lal fanu kha ni Wukong-a chuan chu tiang lampang chu hri lo thu le an chen na hmuna ro sur tir tur chuan a hrila Demon po chuan a puar mangin Mount Huagowa chuan ro sur tir ta a ho te hlim taka nom lai chu Wukong-a chu hmu tir bok Wukong-a po chu hlim hle a kal chan brati lo tlin taka chuan isi Dragon Palace chu chuasan a tum ta ni ma se hriat loin Demon chuan a ro sur tir chu ti top le ngala ani na dik taka chuan in siam let lein a hnung zui tu nu hne na chuan a unau nu chu pazong huvat tura hrilin thilati buai hmain atokan chuan chu sak vata ngai thu a hril bok Wukong-a chu cholbuka khan let lein a thian pa kha vazonga Dragon King thu soi chu ngai tu letin lal fanuin token a ruk thu a soi te chu maka ti hlea ma se ngai tu thui du loin Mount Huagowa hole vat chu tuma a thian pa ruma chuan vakalin khuma lo lamua Wukong-a chuan kai thoin kholbuk ngak tu hne a chuan poisa pe a chu mun chuan chu san ta ni ma se lal fanu khan lo ti ding lein Wukong-a puina chu ron ngen le a ma se Wukong-a chuan ringam loin ron ti boi to lo turin a hrila Mount Huagowan ki le tur thu a hril bok lal fanuin chu thu hriat chuan a lungai hle a magic heirloom chu ron la chuakin Wukong-a chu pe a veng him tlat tur le tuma kuta pelo turin a hril bok chu mai ba ka Dragon Palace a anin hmu khomna tura chuan kal velo turin a cha a kal san ta ni
dragon palace lam ron lang lein dragon demon chu apa le ma in siam leya in mu khom na mang tura apate ron thleng chu lo lomin chibai te lo buka ma se voi le khata dragon demon chuan be thutin a magic mangin a token chu lak saka apate chu sipai ho in ron man zui ngalin token a nei nu chuan ani na dikta ka in siam leya apate an ani na dikta ka mu chuan makati hle a nu re lo te ya apa nau dang chu lo thleng ve leya a mang chi khan lo bum lein sipai ho aman tir leya a token chu lo chu sak ve le ta ni au nau nu token kol le apa nau wesi dragon lal ni bok token chiama mo towa ma se ni chu tuklama anin mu khom ni tura chau chuna ron thleng thei don ani dragon demon chuan plena nei leya apate chu in mu khom na lokal zong zong te nen chuan tura lo khai veka tumani chuti lai chuan an hriat loin lalfanu khan an thusoi chu lo ngai thlarenga man motakin atlan chezui ngal bok in mu khom nan man ni chu ron thlenga mitam tak ron pung khomin Wukong ale thian pa po chu soman lo ni veya lalfanu in kal lo turin khilma se Wukong chuna rin lo awangin in mu khom na chuna kal lui ta thawani anu re lo te ya sipai ho chuan an lal chung koin an lo in hlan chon thin fe ri tak chuan ron zona ke chi sang khan zakola rit ni in michak tak lo chuan an ti che zo lo ani chu tiang chu choi kan an tum hloma vok demon po chuan choi kan ron tum ve in a thei to pa chuan hu po chuan a choi kang thei lo Settle demon chuan Wukong a chu choi ron tum ve chin turin a soma Wukong a chu va phein aku zung tang pakhat lek mangin ava choi kanga tiang pa ngai ang mai na du to na chelek kual theya chu thil mi dang hon an lo mu chuan makan lo ti hle dragon lal fanu po khain chei dang lamin in mo khom na chuna lo kal ve renga Wukong a chu va muin aron kal lui chan chu zota Wukong a chuan a zui renga ngain alo ning hle chumin hu chuan lal fanu chuan apate omna lam chu va pana chuin mu khom na chuan thil thalo taka thlen tu thu va khilin apate chuan a thu soi om zia chu lo kha thiam lo hleya anin biak lak lo lai chuan dragon demon chu apa le maron in siamin in mu khom na chuan aron lut veya lal fanu aron mu chuan toi thiam sul tak piang non leya aron puwa chu thon khret chuan mi pui ho chuan makan ti hle apate po chuan ring to loin sipai ho in an ron man ta ni Wukong a chu pui turin ron ngen ma se Wukong a chuan a lo pui du to lo chumin hu chuan a tur pol uain chu an mi khwa zong zong tein tur chuan an sem tana rin hlel na nei lovin an lo in ve mai bok an hu re lo te ya mi khol ho chuan om dana ron in thlak thuta an vai chuan le an hluta ni Wukong a po chu om dan ron danglam tan ma se tur chuan a that zo ve lowa dragon demon chu ani na diktaka ron in thlak lein apate chuan nui sowa wesi token chulak sakin Wukong an thil thlen dana mu chuan makati hleya dragon lale moti chu afa pa zo kalo ni baka an vai chuan a bum vekani dragon demon misual taka chantang na chan chuan langa kumsa thum kalta khanin dragon demon chu no pangtel ania a maya thil dum oma wang chuan vandoina thlen tu tura mi pui ho chuan an ngai thina tuman a thrian nen du lo mai baka naipon nai thadu ngai lo ni kha chu dragon lal fapa ama chawa thut lai chuan me che pa ni ron kalin abulan ron thua in fiam puya ron somin hlim takin an in fiam hoa lal fapa le fish demon chin kom ngai chho zelin tuipui chunga mun moi tak tak te chuan fang dun thina ma se ni kha chu tuipui pon lang an han nai ema wangin len mangin fish demon chu mi khing ho nan ron ok fuwa lal fapa chu chan himnan nam sonin mi khing te chuan an la bo ta ni lal fapa chu le lefatin apa hena thil thlan dan chu khila fish demon chu chan chu sak turin ang en bok ma se pa chuan lo tu lowin tuipui pon langa an han in fiam chu an thiam lo vekani thu lo khila apa ina pui du tak lowa chuan dragon lal fapa chu ama in mi khing te chen na chuan a han kala mi pui te chu han bein an vai chuan a hne theya ma se tlai lu tuk to mi pui te ngai tak chung an lo phur be to wangin fish demon chu lo thi man to ni thil thlan dan zong zong chu dragon lal po chu na ron hre thuaya afa pa chu man tirin tuifin re thuk lai taka kumsa thum chung tang turin afa pa chu hrim ta ni chu thila wang chuan dragon demon chuan phubalak nge tuma mi hring te huan na po la bo thailo
chu wang chuan hun rei tak chung ro suk tir lowa a ro tui kho sa zong zong chu voi le khata sa huka mi hring te chena chu tui chim tir vek atumani a thu soi Wukong-a na lo hret chu na thin rim zual hleya kha chen tui tla chaman om chan chu a ro man na vek alo ni ti hret chu wang ani ma se thil ina wang khan chet po chu son tha thei lo a nu rei lo te a chuan dragon lal fanu kha ron kal le hlola Wukong-a chu ron puin a magic mangin a thian pa nen chuan a tlan bo puya ma se khomolan han thlen chuan dragon demon le a hnung zui tunu khan an ron pha ve ngala Wukong-a chuan thin rim takin na va be phei ngal bok ma se la dam that lo wang le dragon demon chu lo chak ema wangin a hne lo hleya demon in tha tum lai chuan aunau nu khan ron dangin Wukong-a kaltir chuan isi palace token chu a pek tur thu a ron soya dragon lal fa chuan Wukong-a chu kaltirin aunau nu chomana palace a hroilet lein Wukong-a chu ni kho khelona om zui ngal bok chuti lai chuan dragon demon chuan aunau nu chu lo phur beta palace token pali chu da khomin aunau nu chuan ti lo turin a lo ngena ma se dragon lal fa chu thin rim ema wang le mi hring ta chunga phubalak nge ya do wangin top mai mai tum lo hle token pali ti nun nan chuan aunau nu powar po chu lak saka ama mo tok powar na inu chuan token pali chu tinung ta ni tuipui tang chuan thil eng takhi ron chuakin van chu chumina ron tuam khat ngala tuifin re tui chuan ron chim sang tel telin mi puite chuan an lo hlau hle nin heliam le nu chuan Wukong-a po chu ron har chuak le hlola a thian pa khan mang tho gowa lo hroilet le toni a ron har chuak le thei chuan lo lom hleya a thian te ho chuan thilom dan chu lo khil zung zungin ro chol mi lawala sur thu le chu chuan hun tam taka tuilian a siam thu an lo khila chu mai ba ka tuipui chim chin chu san sela wangin hun tam tak chu tuina chim pil toni mang tho go po chu ni rei lo te a ron chim ve mai tur thu an lo khila chuti lai chuan bul demon kha ron kal lein a fa parwang chu ron poma an chen na mun tuina chim pila wangin no pang chuan a thi pha lo ni chu thila wang chuan Wukong-a chu thin rim zual hleya no pang thi na wang le mi tam takin nun nan chan pha wangin isi dragon palace sakal leya phubalak nge tumani phubala turina thian pa nen chuan an chuak leya an su khlen chuan lal fanu chu ni kho khelo lo omin token ho chu vati to patuma ma sen thailo lal fanu po chu ron harin chung token ho ti top tur chuan lungsang tak cho choi kana ngai thu alo khila Wukong-a chuan a thei to pin choi kang atum leya ma se la choi kang thei chuang lo chuti lai chuan dragon demon po kha ron thleng ve lein Wukong-a le thian pan ron kal le chu a thin rim hleya an pani chuan an in bei zui ngal bok Wukong-a chuan dam that le to wangin dragon demon chuan a hne to lowa ma se dragon demon chu dragon lian taka ron in siamin a ron bei le thuta Wukong-a chuan a hne to lo hle a tha mai don a wangin a thian te chuan an ron pui ve a ma se hliam na tak tor phain a hnu re lo te a thian pa chu thita ni Wukong-a chu thin rim le ril gon nai na khata dragon chu han bei le ma se dragon chuan na takina lo hliam le a chakna engma nei to loin ain rin tong na ta chuan a kalsan vek to ni dragon lal fanu chuan lo thlirin apa na thil khil kha kha chuaka a dragon pil mangin Wukong-a chu ti dam le theidona ma se dragon pil chu dragon pakhat chawan nei wangin ama chuan a thi pha don ani ma se lal fanu chuan anun na chungai poi mo du lowin a dragon pil chu la chuaka Wukong hne na chuan a hlan ta ni Wukong-a chu mit thi khuwa lo kalin a thian pa le bul demon fa pa kha va muwa a thian pa chuan beidong mai lo tur a khilin ami puiten an mamo thu a khila no pang po chuan bezel turin a lo fui bok a hnuwa Wukong-a hnunga chuan tiang lian tak heron oma Wukong-a chuan va khoin khovel pa ngaya let leya ral thuamin ron tuam ngalin a hnunga lungsang tak om po chu a kut king khat lekina choi kanga dragon demon bei tur chuan han zuang kangin an pani chuan na sa takin an in bei leya
mase Wukong-a chuan olsam taka hne thei toin leilama na takin a hlap thlata ni Wukong an dragon demon tha tum lai chuan a zirtir tu putar hieron lang thuta demon chu thatlo tur a hrilin a thil ti chu ama chunga ala le tur thu a hrila chu mai baka chu tiang chu a man tur a rod lok ani thu soin demon chu tha chuan tiang chu mang chun som thei don lo ani anin piak lai chuan dragon king dik tak pok haron thleng ve hlola zirtir tu pa hnena chuan a fapa chunga idam dil sakin enganga thil sual po tima sela a fapa ni tlat wang ani dragon king chuan a fapa kumza thum chunga tan tir chan chu ron soi chuakin mi hring te kho vela buana na sa taka han siama wang le mitam taka tha wangin pathian te na fapa chu thi turin a chung thun rel sak ngei dona pathian te laka fapa ven him theinan tuifin re thuk taka kumza thum chung a fapa chu tan tir alo ni dragon demon in a paina hmangai ziale a tan tir chana hriat chu chuan in sirna le rilgonat naina khata a thil ti zong zong awang chuan a pa chungai damadila a dragon pil chu a unau nu ti dam nan hlan vele in ama chuan a thi pha a tham ral ta ni chumi hnu chuan Wukong-a chu mang thu go lampan in a let le a mase dragon lal fanu khan a lo hmangai hmana wangin Wukong-a chu zui ve a akal san du to tlat lo wang chuan an pahnih chuan mang thu go lam chuan pana a movie chu top ta ni